Tun trum chu Congress Party chungchang soite ang mani huna tangin Mizoram politics kalau thlir ve ngar thina party sanga ngai dan buk pher ka ti don nge buk lung kalau khai ve thina mimal ngai dan le mu dan soi ve du lovin midang mu dan le ngai dan ka soi lui de ngar thina chanchin bua midangina politics Mizoram politics chungchang an soite an zia te karon chia thina tun trum chu ka ngai dan le ka mu dan a zep nei mi lovin congress chungchang congress party chungchang bik kan soi ve te ang tun truma hian congress hi an sarkar zawangem ti min jota se ka chan na tur chu ka hrelo ti ani ang soito thinangin congress hi Mizoram le India ram angpo a party lian le ngel nget anni a tutan po ngai hniam underestimate chi ani lauti hi ahma sabera chuan ka soidu ani India ram le Mizoram angpo in congress hian an hun khir lai ber an tong meka in thak thleng hun a an meka ni hetiang hun lai hi chuan political party chaulo po eng pol po in buaina le harsatna kan tok thin ani kha India ram chu tuna hi chuan da thari taila Mizoram bika chuan ulal than hol hun aliama ama thak tu tur mu mal omzenei takin alo cher bik silawa chu chuan party chunga buaina asiama uhola hnuaya lungrual taka kun thin te kha an lungrual hlei thei talawa uhola thak tu ni in chu in party chunga buaina nasatak alo omta a andar pheng phung tamai ani hetiang ni chung hian lo thei lovin in thlan ma chon angai boxi a aru langa soi chuan congress tan chuan hun thim in thlan ma chon na ta na hun du om lo lai ber hun tun lai hun taka hi ani hola ban hong kal zela mani loka an party shuai tulian an hun laya minister hial ni phak te an banga abanga te hi chu abanga te an ni maya kong le lam zonga chu chuan hetianga an bang fel lo hi an party tan po hian a thoven thak zokin karinga bang du silo chunglam atanga huai kombol reng angchi te hi party tan chuan an nok sak duwa hanin bei chiam donin party chunga in bei ni hlona ani du boxia hetianga party chua sana an bang lo hi chu congress party tan hian a thoven thak let ding phianin keima taka hi chuan karin puya alan danin tuna hian bang du silo ti thadu box silo party chunga enge mozat an lakol nual ti hi alang reng maya chungzinga chuan a hming soiruala congress mitthla a lo lang ngal thin CLP leader puzodin tluang ate tin puzon ro tluang lian ate hote po hi an rin lu theyanga tin puzon ro tluang lian a phei chu adin du na bial dampa bial an pek lo chuan chua ve mai te po hnial lo ang tho thanga soi thom au meka hetiang hi ni ma se a hrechiang te chuan tuna an president puso ta hian seat hi pe ka tum lo an ti bur mai boka party chunga senior le junior in hrui po na hi alana sadon chau ni te po hian alang ani tuna hian bial then khata candidate tur anin muzaulo anti mek lain bial then khat ero anin chu mek bok ni in soi a oma president pusota tan po hian alu hai thlakin ruwa manna siam thiam angai don hle in alanga in huai sen po atul don khop ani hetiang hi an party chung boruak ni ma se party in enkolna discipline nei thale ngel nget anni miawa wangin heng an party chung boruak zong hi mipui van tlang laka ZPM anglo takin an thup thiam ema tuna congress din hun hi ZPM din hun nizok ta se an tril triak zo vek to in arin hial ani an boruak thalo thup tumin tran an lana sa ema boruak siam nan
an mi tharte an hmang tangkai thiama rim taka hmang chungin taimak an chhuah renga Kartin Street campaign hun sang sanga an nei kwal pe reng boka hemi konga hi chuan an fak hle ani Congress din hun re chiang tu ber chu an ma ni hi an ni dona Mizoram an strength ti maila an chakna hi an re chiang dona rural lian tak nei politics trautli satle ina a chem ngin ve ngai lo eng boruak poina ati ngin ngai lo sa hok ve ngai lo huna nget chur mai mi enga mozat hi khotina hian an nei ani ti hi an hre chiang hle a an mamo ber chu phurna thathauna ani ti hria in an mi le sa te ti phura kai tho tomin tran tunlai hian an kho na sa hle ani in thannan hun tam tak om to lova politics boruakin min han nuai tak tak china chuan heng an mi le saknget te muthu hi an soi hning vele nge yanga headquarters lamatanga thathau na le phurna boruak an pek thei phot chuan an sarkar zau em lo ani point ngai tha ngot chi hi chu an ni lo zia in than zo vo chiar huna alang le nge hian arin om ani an khai thau zo lo ani vairo chuan MLA pahnih pathum po hi an tan akhir viau thei bokang tuna an MLA nei na bial te hi han en taila hachek ti te thaurang in west tuipui longtlai west palak ti te ani a ramri dep minority area de uzela MLA hi an neya Mizoram lai li lualum tura tranan lak angai hle ani mani loka CS Luile journalist la takte sum don na lama mi hriat lo takte an la luta chumi ta hmang chuan tran an han kho viawa chumi hnuwa ZPM lama tangin an la lut le boka chumi te hmang po chuan tran an kho vele viau na chungin khopui laili lama hi chuan beisei angin an boruak hi akang duai lem lova hetia alan dan mai atanga lo thlir tu tan chuan an din hun dik tak zeb lawa soi chuan mi puinol pui hian an hnu chhon ri ve hrim ni te po hian alang viawani chuti rwal chuan tun anga an taima ka an beidon lo chuan an din hun hi zoya ron kang thei reng ani ti ero chu kan hriat pui a tha ome thokhat lai khan rore lai party an bei chiam maya thei to pan chua thamira kha ZPM lamin an tel zel ni khan an hria a ZPM hi kan bei tel lo chuan adik lo an ti ti thom te kha hriat tur oma chuwang chu nitak mo tun nai chawa ZPM an bei tel ta de uzela rore lai bei thei ngilin ZPM bei an tuipui talutuk ma nge ni ZPM lamin press conference te kawin an han khak ve de ulak boka hetia ZPM an han ham tel hi mipuin an lom te chiam boxi lo nen an tan chet lak hi a har ve don hle in a hriat ani tuna hian media lama an lang tama tran an lana sa ema hei hian an party mi ngette a kai tho zo kei chuan karin pui lem lova hetia media a tranan la hi a chia kati nani lovin an party ya mi ngette hi he media kal tlang ringot hi chuan an kai tho zo hi karing lo kati na ani tundin huna congress ta na suggestion han ti maila a kapek thei om chhun chu taimak chhuah le zual hretin media kal tlang mai ni lovin an hruai tu lok ber ten khotina an block le unit hruai tu te lu chhuain mun le muna an ma ni in luma kai har tumin tlo chhuakin tranlata sela chuta phuna an pek thei chuan rorel na phong chel zo tur khop MLA an nei zo lo ani point rorel na phong chel thei tu big omlo khopin Mizoram rorel na in hi siam thei din huna hian an la ding mai thei ti te ngai tu na chuan ka nei puya engpo ni se ahmalama ka soi to ang khan party ngel nget rural lian
in kai hruaina thatak hnuaia hun rei tak lo om to an ni na hi thok le khata an thei ngil phut don lova an party hun in thlak thleng lai ani awangin harsatna an tok ri ani maya sarkar tura beisei om an ni lo lai tak hi an huai sen na ngai hun lai ani a an party hruai tu hlun le an ml hluite minister hi lo ni to an minister hlui then khaten an boruak that laia din lo hlawa an phet sek lai ang tho khan tun hi tlom ngai chua hunani ti hria in hai tumbik lo ta sela atrula ni a party in amamo ani chuan tlak palpo huamin tho chuak lui ve ngam sela in sangmar lui ve sela kadu pui viau mai le congress party ka mu dan le ngai dan te chu kha ani a antan na thatur le anti atana kadu pui thil sang te ka soi zauta a tuna chuan angai thatu ten in ngai dan te congress party hian engthil nge ti se an that puyang ti te tin congress party laka kan be sei le mi pui be sei te congress party kan mu dan te comment section lama khan an soi ve den ta ula ti chuan party sang din hun te po atrula hun te kan nei ani chuan kan la ron soi zel tura ngai tai la a tha ome